kan sufaya kaka tun plus kanin enga mobile vel te om takin ti kanin ka sufaya kain lo thiam anga bacteria te om theite nia chu tuilum enga pal khawa kala wang te hian kan sunon le thu ka colgate ka nei to lem lawa tuilum ka che ka ti hianin tuilum ma kan chi a ti chuanin ti konin kan chia kan nuai le thina bol lo enga vel te lo om ve thina chungte wang chuanin kan uluka ti hianin hei hi tangkai khop me bul hiana bom te pawh hi ka ti fai veka kan tuilumin ka chia tu bas tiang kan noi veka ti chuanin hei tiang hi kan thianga bul hiana hi man tom chin silawa bil duai mi ma voi khat man to chuanin pakhat man to chuanin reilo te a bil zum zunga atar han nei le ka awi om ve deuh thina poisa te then khatan khosa kharsa harsa tan chuanin ti chuan hei ata dan zong chu tuna kan huang hianin an nor chho zawng hi ni ten camera hi ka kenga a bul thal deuh hleka camera ne nei nak ti hi nor chho tur ania hi ata dan zong ania cartoon a thap lama khanin nor chho cartoon an tia then parcel ten ti boka hi ka chune le ka khom kan tin chi ka ti zong hin ti lo tur ani an nor chho zawng ten nor chho chalang hei hi nor chho anga chuanin ke hi attach na ka ngal hmul ka jet kan ni lo ma chu te sang kan thei sia kan jet a ati hianin kan ngal hmul lo ka chot nu kan jet me ti chuan hei tin huwa ding lama hian hmul la kai hi ding lama hian me cheul hei hmul la kai hi ngal hmul kha hianin ti chuanin ke tin ta hriam no hen tuin chuang so lenga tuin chuan so a khanin chia lenga ti chuan ke chu tian ni sa ka pho thina ateng hianin in lo ti ver theu do nia sum tam tak in safe pha vein ka ringa ti hianin ni sa ka pho le thap thina du chuanin la pu khana thuk theya ka chu ni sa ka pho thina ni